Hetah hian in engzah nge i chawi wifi chu le? Zaruk ah ti zaruk an chawi ta. Zaruk a? Chuanin engzah nge an pek chhuah? 30 Mbps. 30 a? Ah. 5G. 5G dual ania aw. 30 Mbps engzah nge? Zaruk. Ka box ah khi ka bag ah hian maw? Aw TV pawh a tui a theih tawh a. Aw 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 awm lo dah nghal rawh. Engkim em ania. Ki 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 box chungah khan dah mai ang heng tah hian. Eng lawng nge a tung zawk in. Hei set top box bik TV hman chi a ni a TV bik hman chu aw ngai tawh dawn lo hei chu tian hei set top box tian youtube pawh en theih dawn. A lawng ngang hei router router nia hei u siama zio lampang atangin a rawn kal ta a aw aw hei hi in tech technician te an ni a hei hi engineer aw engineer an nia hei a tunah a fit mek a hei hi a post chu Jaria aw chuan an rawn kalna hemi hian an rawn kal a ni chuan tawngte an kal a an rawn haw chiah a chaw pawh la ei loh an rilṭam khawp mai chaw an ei teuh dawn mahse tukin zinga an ei an ei loh zawng zawng kha an ei ang. Pawnah hian kan dah dawn in si. Hei hi api nia chuan hei hi a ha ni. Hei u ve ni nia a lu su ni. Search thei vek a duh ang chi kha maw. Khawnge kal hle a. Chuanin hei A leng a leng dawn mi? Leng a leng a leng chang chang hian kan tia maw? Tuk tuk a en thei nghal. Chhung lampang khi tingin kan dah. Chhung lampang. Hi kan zawn mai. Chuanin entina entina film en tawh kha film thar kha en chak i tih khanin ketchup TV atang khan i en thei leh vek. Hello. Alo ka chho dawn nia kan chho ngam rawh tawh lawk a chuanin hetah khan a phei a phei thei dawn aw thei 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 vek aw. Nè youtuber nom me. Hey. Kha. Dah dawn si. Kan zoom ve lang e. 어떻게 맹 어떻게 그렇게 하시면 Chuan tur alignment ti dawn mek a ni. Tinge? Maw. La thaw lutuk a. Thit leh tih vel. Tuna lai a dah theih tlat lo a tlemin a nghet chiah in a che thei der daih in maw. Chuanin ka her tha lo bawk a. Chikhe. Herh heh ngai bawk si. Herh Dai ngam heh ngai bawk dawn si bawk lo. sia. Fimkhur deuh herh ngai bawk si che miah lo. Lan cable chhiat leh chhiat loh test na. Siam dik siam dik siam dik chuan ei thleng hi awm ta maw a hrui khu pariat a nih vangin tih a eng rual zel. Ti hian a chhe lo tih na ni maw? Ti khuan a chhe lo. Ei thleng khu eng ang. Tah hian fourth port a awm ta maw? Pali chhuak thei ta tuna hi set top pakhat ah lo hmang dawn. Extension pawh theih dawn ni maw? Aw mahse extension hi chu maw kan suggest vak lo nia. A ti nge? Configure configure a nih loh chuan maw a buai duh tuk. A rei anga ih a extender kha a buai bakah hemi khawl a hi hei hi a buai tel ve zel. Net site te a in block anga maw website thenkhat luh theih loh te in nei anga heta tin a tih thla mai dawn asin. Aw tah tah hian maw rek mai dawn mi? A chhunga leng tawh dawn lo a hei zawk. Leng tawh lo maw? Chu ti khan kan ti mai dawn mi le tawh. Khawnge khan chi min pek kha. Aw kan enpui dawn nia.